Hringnun rophum ruk thawnthu. Hmanlai hian mifing tak pakhat hi a awm a, amah chu an chenna khaw hotu a ni nghe nghe. Mi zawng zawngin an zah a, a thil thlir dan te, a ngaihdan te pawh an zawm tha thin hle a ni. A thurawn la turin mi tam tak a hnenah chuan an rawn kal fo thin a. A fapa ve thung erawh chu a that che hle a, a hun tam zawk chu mut bo nan leh thiankawm nan bak a hmang ngai lo. Zilh emaw vo pawhin a nunah awmzia a awm lo va, tu thusawi mah a zawm ngai lo a ni. Hun leh kum te a ral zel a, a fapa chu a rawn thang lian ve zel a, a pa chuan a fapa hmalam hun tur chu a ngaihtuahin a lungngai thin hle a ni. A fapa chu hmalam hunah chhungkua te a la din ve ngei ang a, chumi hun atan chuan a tan leh a nupui fanaute tana thil tha tur tihtir ngaiin a hre ta a. Nikhat chu a fapa chu pindanah a ko a ti hian a hrilh ta a, Ka fapa, tunah chuan naupang chhia i ni tawh lo a, mawhphurhna lak dan i inzir ve a ngai tawh a, nun awmzia te pawh i hriatthiam a hun ve tawh a ni. Chuvangin i damchhan awmzia dik tak hre turin ka duh che a ni. Chu chu i hmuh chhuah hunah chuan hlim leh lawm takin kumkhua in i awm thei ang tih hre reng turin ka hrilh a che, a ti a. Chumi hnuah chuan a fapa chu ip pakhat a pe a. A fapa chuan ip chu a han hawn chuan mak a ti hle a. A chhungah chuan sik leh sa inthlak hun apianga hak tur thawmhnaw pali a lo awm a. Chu bakah chuan Chaw atana siam mai theih chi, thlai rah leh thlai mu nei chi te, pawisa tam vak lo leh map te a lo awm tel bawk a. A pa chuan a fapa hnenah chuan, Rophum ruk va zawng chhuak turin ka duh che a, chu ro awmna chu map ah khan ka ziak lang a, i va kal a i zawn chhuah ngei a ngai a ni, tiin a fapa chuan a pa thil sawi chu lawmawm a ti em em a. A vawikhatna atan a pa chuan a chungah ngaihdan tha tak a nei a ni tih a pawm ta hial a ni. Chutichuan a tukah chuan a fapa chu phur takin rophum ruk zawng chhuak tur chuan a chhuak ta a. Zinkawng thui tak a kal a ngai a, ramri te, ramhnuai te leh tlangsang tak tak te a pal tlang a ngai dawn a ni. A kal ta zel a, thla tam tak a ral ta hial a. A kalkawngah chuan mi chi hrang hrang a hmu a, a then chuan chaw te an lo pe a, a then pawhin riahna an lo siam sak a, a chang leh amah lo rawk tumtu suam hmang te a tawk a, thenkhat lahin bum an lo tum bawk a. A kalkawngah chuan mihringte chunga thleng thei thil tha lo leh tha a tawng hnem ta khawp mai. Sik leh sa a rawn inthlak a, ram leilung awm dan pawh a lo danglam chho a. Khua a that loh ni chuan a chawl thin a, khua a that veleh a kal chhunzawm leh mai thin a ni. Thla tam tak a kal hnu chuan a thlenna tur hmun chu a va thleng ta a, a awmna chu kham a lo ni a. Map chu a han en ta vang vang a, rophum ruk awmna chu kham hnuaia thingbuk hnuaiah awm niin a lo inziak a, khamah chuan a uai thla a. Thingbuk hnuai chu a lai ta a, thuk takin a lai a, mahse engmah a hmu lo a, a sir vel te, a chung lam te chu a han en a, mahse rophum ruk chu a hmu zo ta chuang lo a ni. Rophum ruk zawng chuan ni hnih ngawt chu hmunah chuan a awm a, a ni thumnaah chuan a lo chau tawh nen hawsan mai a tum ta a ni. A pa chuan dawt a hrilh niin a ngai a, a lung hnur leh a, lungawi lo zetin an khaw lam pan chuan a kal let leh ta a. A haw kawngah chuan a kal lam ang bawk khan sik leh sa inthlak te, ram leilung in ang lo tak tak te a hmu leh a. Amaherawh chu hemi tum hi chuan thal laia pangpar mawi tak tak a hmuh chuan a chawl khawmuang ta thin a ni. Fur khawthianga sava mawi tak taka an hram te chu ngaithlain, a chawl let veng veng thin a, tlai lama kawl kila ni tla tur mawi tak tak te chu hlim takin a thlir fo thin a ni. A haw kawngah chuan a kal zel a, a pain ei tur a pai pawh kha a lo ei zo tawh a, ei tur zawngin thlai lak khawm dan te, sapel dan te a zir pah zel a, a thawmhnaw tet thui dan te, Zana riahna tur buk siam dan te pawh a zir thiam ta thuai a ni. Niawm dan atangin hun chhiar dan a zir thiam a, chutiang zel chuan ni khat atana a kal theih tawk tur pawh a hisap thiam ta thuai a ni. Ramsa te laka inven dan te pawh a hrethiam tawh em em a ni. A kal zel a, a kal lama amah lo tanpuitute kha a va hmu leh hlawm a. Haw lam te a ni bawk a, an bulah chuan a cham a, a theih ang angin a pui let ta hlawm a ni. Amah ang khualzin naran engmah pawh pek let tur nei lo ni mah se, a chungah that an chhuah chhunzawm zel te chu a hmuhin mak a ti ta hle a ni. Tichuan an khua pawh a thleng dawn ta reng mai. An khawdai a thlen chuan a chhuahsanna kha kum hnih lai a lo liam tawh tih a hre chhuak a. In a thleng ta a, a pa pindanah chuan a lut tlang nghal a. A pa chuan a lo hmuhin a lo kuah a. A zin kawnga a tluan leh tluan loh te, rophum ruk chu a hmuh leh hmuh loh te a zawt a. A fapa chuan, Ka pa, ka zin kawng chu a nuamin a dangdai hle a. Mahse min ngaidam rawh. Rophum ruk i sawi chu ka hmu chhuak thei ta lo a ni. Ka kal hma khan midangin an lo la tawh a niang, a ti a. A thil sawi chu amah leh amah pawh mak a inti a. A pa lakah chuan a thinrim teh reng nen khan a bul a thlen chuan thinrimna reng reng a nei tawh lo. Thinrim a hnekin a pa lakah chuan ngaihdam a dil ta zawk a ni. A pa chuan nui var var chungin, Ka fapa, a hmun ka sawiah khan rophum ruk reng reng a awm lo asin, a ti a. A fapa chuan, Chuti ni si, engatinge zawng tura min tirh si? a ti a. A pa chuan, A chhan ka hrilh ngei ngei ang che. Mahse ka hrilh hma chiin i zinkawng chanchin te, nuam i ti leh tih loh te min hrilh hmasa phawt rawh, a ti a. A fapa chuan, Ka kal lam kha chuan nuam ka ti miah lo. Rophum ruk chu miin min lak khalh ang tih ka hlauh avangin hmanhmawh reng rengin ka hun ka hmang a. Mahse ka rawn haw leh lam chuan nuam ka ti hle a ni. Thian thar tam tak ka rawn nei a, nitin thil mak tam tak ka rawn tawng a ni ber e. Dam khaw chhuahna turin thiamna leh thil tih dan tam tak ka rawn zir chhuak bawk a ni. Chung ka thil hriat leh thiam thar te avang chuan rophum ruk chu hmu lo mah ila, inchhirna ka nei hran lo a ni, a ti a. A pa chuan, Ka fapa, ka va lawm em? Kha tak kha lawm ka tirh chhuah chhan che. Thlenna tur hmuna thleng turin ka duh che a. Mahse i thlenna tur chauha i rilru zawng zawng i pek chuan hringnuna rohlu ber awm hi i tawng ngai dawn lo a ni. Thudik chu hei hi a ni. Hringnun hian tawnhriat neih belh zel chungin nitina than len a mamawh a, chu baka thlenna tur bituk sa dang a nei chuang lo a ni. Nun kan neihna chhan hi nitina tawnhriat nei tura duan kan nih vang a ni a, chu kan thil tawn apiang chu hmang tangkai a, phur tak leh huaisen taka hmachhawnin tawng bel leh zel tura inbuatsaih hi mitin mamawh chu a ni. Thian duh tak i thil tawn apiang kha I tana tangkai tur leh awmze nei a ni zel tih hrethiam thin ang che aw.